Keini chu Pathian hian min khawngaih aniang a, kan ei tawk hi chu min pe ve zel mai. Ka hrisel phah in ka hria. Keimah ah hi chuanin Pathian malsawmna te kan dawng a, Pathianin mal te min sawm a, kan hnathawh ah te ka lawm riau mai. Dar chuanin dar ruk leh a chanve vel atang kan bung tan a maw? Dar ruk leh a chanve atangin an bung tan a. Tlai lam dar nga, tunah hian dar nga leh tlem minute sawm tih te, 15 tih te nuai tiang velah kan bang thin. Bawr vel ning a riat nuai kua vel. Nuai riat nuai kua vel a lei thei. Ni leh maw? Bul za a thlai hmun kan fang leh dawn a. Tunah khi vawiina kan fan tur hi Pu Thara leh Pi Tei te thlai hmun a ni a. Hei hi lah khian an mahni pawh an lo awm a. Aw Pu Thar, Pi Te, chibai u le aw. Chibai le. Hei vawiinah in huan fan kan duh a, kan fang thei ngem? Fang thei e. A lawm awm e. Aw le. Vawiinah hian Pu Thara an fang dawn a ni. Ho a. Aw tunah hian Pu Thara Zikhlum hmunah kan lut a, a Zikhlum hmun hi a lo zau khawp mai a, ihh a tha em em mai bawk a, Serchhip Zawlpuiah chuan kumin hian a tha pawl tak a nih ka ring. Ih kan zawt anga mah hi a huan hi kan fang chhuak vek dawn a chhan chu a hmuhnawm hi kan ti lutuk a aw amah saw sawnah pawh sawn a lo awm vang mai a aw Pu Thar ih i zikhlum hi engtikah i kui nge? October thla. October thla i kui a chuan engtikah nge i phun chhuah? November Ni 20 vel atang ka phun tan a. Aw November ni 20 atang i phun tan a, engtikah nge i phun zawh theih? December ni 29 vel nia ang. Aw. Mahse la kum thar inkar ah khan ka zo chiah a. Chuti chu Christmas ah pawh I zaikhawm tha hman lovang a. An zaikhawm tha hman lutuk lo. Hman lutuk lovang, i thlai phun lak lo lai chuan thil dang hi rilru a lang lo thin. Rilru ah hian huan thlai kha a a eng lo tlat mai a maw? Chuvang chuan zaikhawm that thun. Ni leh Christmas ah khan i lam ve hrim hrim nge? Kum in chu lam pawh kan lam hman lo a ni hi. Aw nia, i zikhlum kha a phun lak lo vangin kum in chu a lam hman lo. Ni fatu em? Fatu e. Aw fatu a nih chu. A lawmawm e. Ni le hei hi i zikhlum phun hi eng eng variety nge i hre thei em? Ngawi rawh eng lo. A tin chi kha mi? A tin chi. Aw a tin chi kha Raizawki nia. Raizawki. Raizawki nia. Khawi atang nge i neih i chi hi i lei nge? Aw ka lei. Ka lei a nia. Aw tin engzah nge i kui? Tin riat. Yo. Leh a chan ve vel aniang. A chhan chu society te khan min pe a maw? Aw. A vai khanin. Aw society khan an pe bawk che a. Aw tin khat leh a chan ve vel min pe a maw? Aw. A vai khan tin riat leh a chan ve vel ka kui. E a nih chu ni leh engzah ngai phun chhuah? Aw kan a phun tu te nen kan chhiar kan chhiar a kan theihnghilh daih a engzat chiah nge ka hrelo sing thum sing Bawr vel a ni ang a ka ti ringawt. Singthum singli vel maw? Aw. Chutiang lek a ni dawn emi ṭin riat ah chuan? A ka hrethiam lo a, kan theihnghilh daih a maw? Kan phun zat. Kan in danin singli atanga singa vel chu nih ka ring i huan zau dan atang hian maw? Aw. A nih leh i thlai kui dan han sawi teh mi hian an hre duh. Engtin nge lei lei buatsaih a, engtin nge i kui dan han sawi teh lek hian? A ka hal a tikhan. Ka hal ka hal leh ka hal a tikhan ka kui leh tawp a hei a ka rit phut dap a maw? Aw rit phut dap a. Aw. Chuan i thlai chi kha i theihin nge tihian i thei a theihin nge a dah deuh hlekin i dah? A theihin ka theh mai pan te hian maw? Aw. A daih. Chuan i theh a vawi khatah i kui vek nge a indawtin i kui? A indawtin ka kui zel. E vawi khatah ṭin engzah nge i kui? Ṭin hnih zel hian ka kui a maw? E ṭin hnihin a kui a chumi chu phun chhuah zawh hnuah Aw. Nge nia a. A ka phun chhuah hma hianin. A hmun dangah kho kha. A indawt chho ang khanin maw? Aw. Tikhanin tin. Tin hnih zel i kui ta a. Aw tin hnih tin hnih zel khan tin hnih ka phun zawh tawk awm tura ka ngaihah khanin. Aw. Tikhanin a dang a hun tur awm khan tikhan ka hisap sa. E e a nih chu a nih chu. A nih leh e. Chutiang chuan i uluk deuhin i vat a, lei ti dur a, chuan i kui ta a, tui te pek that a ngai em a kuinah chuan? Aw pek that ngai ka chawm a maw? Aw engtin nge i pek dan, i pek dan tlangpui kha ka sawi teh. Bur hian ka ak ka tin bur hnih vel hian ti hian NPK nen aw tikhanin ka chawm tawp. E NPK nei chawm tawp mai ni. Aw a no lai hi chuanin NPK hian a ngaih ber a. Aw i a no i tih lai kha a hnah engzah lai hian a hnah engzah chhuah vel laiin nge. Aw a hnah tia a rawn awm tur ti mai ang nge a a hnah pui rawn awm tur. Aw hnah hnah pui rawn chhuang tur chiah khan ka chawm a maw. Chuan tah chuan urea i pe nghal a. Aw NPK in ka kap nghal a. NPK chu engtin nge i chawhpawlh dan ni le gun khatah. A no khat Ang khan ka ti mai. Ṭin khatah. Aw. A haw lo a maw? Haw lo. E. A tawk chiah in ka hria. Aw, a va ṭha ve aw. I NPK in a chawm a, a kui tirah khan kha kha pawimawh lutuk a, chhan chu a thlai a ṭhatna riau a hi eng nge chhan ni ang aw tih hi kan ngaihtuah a, a kui aṭangin a uluk a ni tih i a hriat thei a ni. Chuan ni leh maw? I i kui aṭanga ni engzah ang ei phun chhuah ṭhin? Ni 30 thla khat ang a ni mai. Aw. Duhthu ah keimah hi ka hman lo hrim a, ni 25 ah pawh a phun theih tho. Aw aw. Ka inbuatsaih kha keimah kha ka lai lak lo a. Umm. Aw tikhan ka khat khian ka rawn kal zel ang aw keimah hi tawh zawk a na. Chuan ni 30 mai phun ta a, chuan chutah chuan hnah pui engzah vel nge chhuah? Panga bawr vel a niang. E, a nih chu. Panga paruk bawr vel. Aw. A nih le zikhlum ah, zikhlum hi i phun chhuah, i phun chhuah hma hian lei hi engtin nge i sawngbawl, i sawngbawl em kumin ah hian? I vat tawp a i phun nge? Aw ka vat tawp a aw chuanin enge a ka thian fai a tikhan ka phun tawp rih mai. Kuminah chuan let phut lo tihna a ni maw? Aw let phut lo. Helai zau hian an let phut ngai em? Let phut ngai lo hi a ram chang deuh ka tia ka let phut lo a. A thlang a mi zawk ka leh phut sa kha chu a chi khan min daih tawh lo a. E, chutah chuan eng ei chin ni le? Engmah ka ching lo, ka dah ram chang a hnakumah chin chin nanah ka ti a. E, a nih chu, a nih chu. Nia chuan ni le i buatsaih loin a leilung pawh buatsaih lutuk loin i phun ta a, chuan i i thlai i zikhlum hi Tui i pe tawh em tih kha pawimawh ta. Aw, pe tawh e. Vawi zang i pek tawh. Vawi khat DAP nen hian ka chawm a maw, urea nen. Aw, aw. Chuti chuanin ka la ti rih. Hei a vawi hnihna hi chawm ka tum mek a. Aw, urea leh DAP tui vawi khat a pe tawh a. E, mihring tan hian urea leh DAP hi a tawk chauh a pek hian a hlauhawm loh tih vawiin hian ka sawi duh a. E. Mi tam takin an lo hlau ngawt thin a, a hlauhawm loh tih hi keimah hian kan sawi tel duh a ni. Chuan damdawi tur lampang chu in hmang ngai lo ang tiraw? Hmang lo. Aw, tur lampang an hmang ngai lo. Chu taka chu helai zau a thatna chu a ni a. Pangang te zikhluma awm a lo awm hi chuan khutin an vai a, an vai sen loh chuanin an sat a vawk chaw ah an dah mai thin tih kha kan sawi tel duh a ni. Mi tam tak hian A tam si a, damdawi hmang nasa awm em mai a an ti thin a, a ni ngawt lo, chutiangin an hmang ve vak lo. I Serchhip Zawlpuiah hian vai ho angin turin an kap ve vak lo tih kha kan hrawi duh a ni. Vawiinah hian kha kha pawimawh lutuk chuan tui kha vawi khat chauh mawi la pek. Aw. Tui vawi khat chauh pehah hian a sah theih tep tawh. Tunah hian February thla a nia, March thla chuan a sah theih dawn tih kha a chiang a, an van nei hle mai. Helai thinglu bul zau hi an vanneihna chu dai hi tha a, dai hian a chawm a tihian chuan leilung hi tui lian hian a a bulah hian tui tui mat lui hi a len avang hianin leilung hi a rawn ti hnawng pha tlat a, chu chuan vanneihna a ni. Ih, an thiam thil pawh ni chuang lo, Pathian malsawmna an dawng vawi nih hian thinglu bul zau hrim hrim mai, an thlai hi a chhe ngai lo. Tin, an chumi piah lamah chuanin an taima tih kha kan sawi tel duh a, hna hian thawk nasa em mai a, hnathawh nasat hianin rah a chhuah a ni. Ih, kan taimak phawt hi chuan thil hi kan lo nei thin tih kha kan sawi tel duh a ni. Ni leh Nul hi kum engzang ei siam tawh le? Thlai hmun hi. Kum riat vel a niang. E, kum riat vel a nia. I lei tam ber tumin kar khatah engzah vel ngei lei ang? I hre sa thei mai anga kar khatah i lei hi chu. I ngaw rawh zikhlum kan trip hi chuanin singriat te. Kar khatah i lei thei. Aw, mahse kan trip lo hi chuan kan lei thei chuang lo maw? Aw, lei thei chuang lo a. Ni le, i lei tam kum i chhinchhiah thei, i chhinchhiah em? Ngaw rawh ni kum hmasa, hmasa leh bawr vel nen. Kha kha engzah nge i lei theih? Bawr vel nen a. Ee, kum khat a i lei, aw, nuai riat nuai kual vel a lei thei. Ni leh maw? Tam tak lei mahse an ni hi nia an huan hi a zau thin a, enkawltu hlawhfa hi a lawm hi rawi a ngai tam a, pawisa hi a nihna takah chuan an khawl thei vak lo tiraw? Aw. Khawl thei vak lo. Ni leh umm lawm hi engzah nge i rawih thin tlangpui? Nge inchhungkua in hna in thawk mai nge? Ee, A zikhlum sah hun tak tak chuan panga te paruk te aw tikhanin kan kan ti tawp tawp mai. Aw chuan nih leh i hnathawh dan i hnathawh dana kha ei min han hrilh teh tlangpuiin zingah dar engzah anga inthawh a tih te kan hre duh an hre duh a ni. Zoram mipui hian an hre duh Serchhip Zawlpui hian a tlangpuiin ih Darkar sawm te an thawk thin a ni. Nang e darkar engzah vel ngei thawh ang zing atangin an sawi ta kan chhut ang. Ka hre lo. Dar ruk leh a chanve vel atang kan bung tan a maw? Aw aw. Dar ruk leh a chanve atangin an bung tan a. Tlai lam dar nga. Aw. Tunah hian dar nga leh tlem minute sawm tih te 15 tih te. Chuan a nih chuanin darkar sawm pakhat a nia. Chhunah darkar darkar engzah angin chawlh thin? Darkar khat leh chanve bawr vel bak kan chawl lo ang. Aw a nih chu. A nih chuan Ni khatah darkar kua leh chanve atanga darkar sawm in thawk thin tihna a ni maw? Aw. A van ropui em kha aw. Ni i riah chil ngai em? Riah chil e. Riah chil lo chuan tiang hi chu in enkawl seng lo ang tiraw? Enkawl seng lo ve. Aw, pui khawp mai hei an a zikhlum hmun hi kan han bel chiang a, a lo tam khawp mai a, sing hnih sing thum a ni ang a tih a ni miah lo aiin a tam daih. Ih. A tam lutuk hei kan fang chhuak kan fang chhuak hrim hrim dawn a han chu zikhlum hmun zau hetiang hi Zoram mipui te hmu ve se kan duh a ni e foreign atang te pawn an lo en thin a ih sel sep hri zawlpui a an thlai hmun a hi chuvangin Mizo fa khawvel ami te lo en ve tan hetiang zikhlum hmuh nawm hi hmu ve se kan duh a tihian kan fang chhuak dawn a ni he chuan ni leh maw. Kum riat vel nu thlai hmun i lo neih ta a, kum khatah hi eng eng te ngei chin thin tih kha kan sawt duh ta a ni. Zik hlum leh bawkbawn leh a neuh neuh hi a awm ve nual a sawi. Eng te nge chung chu vaimim i ching ngai em? Vaimim te kum inah chuan kan ching a maw? Aw vaimim a ching a. Chuanin a behlawi tih te hmarcha tih te pawh Kan ching ve nual tho. Enge ni le thlai malah hian hlawk ai tih ber? Sikhlum hi hlawk ka tih ber mai a, trip ngah tam chuan maw? Aw. Trip 20 30 vel neih hi chuanin. A nuai bi tak tak a kha hlawm deuhin a kal thei. A sum kha a hlawm bik a. Aw, chu chu pawimawh khawp mai. Chu chu a tha ka ti ber. Aw. Chu lo thlai dangah hi chuanin sang sang nga tih te, Aw. sing khat tih bawr vel te a lo lut ve mai mai a, kha chu hman chawpah a ral ve zel mai a. Aw, a ni. A khawl tak tak theih lo a. Nia, khawl tur chuanin sum a hlawm deuh kha a ngai. Ni vaimim hi tha i ti ve em? Chin hian. Ka ti tho a, mahse A hnuah khan lak tur a awm leh tawh lo a. Chu chu vawi khat lak a zo duak mai a. Aw, a zo duak a, tha ka ti vak lem lo. Ni leh maw, vaimim ah hian eng nge tui tih ber? Eng vaimim nge? Aaa, keimah ah chuan mim ban kha tui ka ti a. Mim ban e tui ti a. Korean, kei chu Korean vaimi tui ang reng ka ti a. Korean leh ka chin hi chu Korean te tuna lar ve deuh sweet corn kan tih te tiang ho hi ka ching ve thung a ka ei chung kan ching ve mai a sum dawn nan ah kan ti a maw te lutuk a a zo sum dawn nan chuan a fuh chiah lo. Aw ni leh maw e kan zawt leh teng che ih kuminah hian engtiang vel a zau hi nge i enkawl ekhar engzah nge? Ni leh a chan ve vel na a. Hei engzah ang velah nge ngaih he mizik hlum i phunna hi? Khat e khat aiin a tam deuh em aw ka ti deuh a. Nia khat aiin a tam deuh ka ring a, bawkbawn nen phei chuan. Khar khat tah chuan ka dah mai a maw? E bawkbawn nen chuan e khar thum vel a tling lo a tling lo maw? A tling mai thei e a. Risk deuh hi ni ve a. Aw, acre hnih, acre thum, tin hnih tin thum hmun vel a enkawl a. Hei a zau khawp mai a, zikhlum te hi singli singa tlin hial ka ring a. Tin khat hmunah hian rinai hian a leng tam tlat mai a, a spacing pangai an tih hian chu chu kan sawi tel duh a ni. A hmuhnawm kan ti lutuk a ti hian kan fang chhuak ang deuh thaw ah kan ngai ang a. Zikhlum hi tunah hian in sat tan tawh em? Aw hei vawiin atang an tan dawn. Vawiin atangin an sat tan dawn a, engzah nge i sa thei beisei vawiinah hian? Vawiinah chuan a chhin nan ah kan ti Ka lo bag sawm bawk vel chu sat ila kan tir ngawt. Trip khat a tling ang em chu chu? Tling lo. Ni le. Trip khat tur hi chuan bag sawm nga leh tih vel ngai 50 bawr vel. Trip khatah hianin quintal engzah vel nge ni thei ang? 23 te. A ni chu. Hnih nga te. A in ang lo a. Hnih nga tin chang awm a, hnih thum te, 22 tih bawr vel ten kan beng dan a zir a ni mai. Aw, ni le, vawiinah hian zikhlum hi engzah in nge pek thei ei beisei? 20 chu ni dawn lo mi ka ti ringawt. Kg 20 nih chuan bag sawm, bag engzah mawi tih bag 20 maw? Bag sawm vel vawiin chu sat chhin ang kan tia. Chu chu kg engzah vel nge niang, quintal engzah vel nge niang, quintal thum, quintal li tling em? Quintal thum bawr vel aniang a. A nih chuan quintal thum a nih chuan kg 300 e 20 nih chuan vawiinah chuan sang ruk vel chu i lei chhuak dawn tihna a ni maw? Ka van lawmpui che em ve aw, lo thar teuh rawh aw. Hei hi aw lawmawm e, vawiinah zikhlum an sah a ni ti hian he vawiinah hian bag 20 vel an sah a ring a. Zikhlum te pawh hi kan ei tui zir kan ei tui zir a ngai hei Zoram mipui te hian ah a tam lutuk a serchhip zawl pui hian ei kan ei pui deuh loh chuan kan lei pui deuh a ngai lo lei chur chur tur te pawhin Zoram mipui te kan inchah diai sela tha awm e aw hei e van pui em helai hian hei hian zikhlum hei an sah sa a ni e. Pu Thara te Bawkbawn hmunah kan lut chiah a, hei bawkbawn hi ka rin aiin lo lian tawh a, hei e khai a dai te pawh lo lo la awm a hei zing tlemin a la hma deuh bawk a, an bawkbawn hi rin aiin a tha khawp mai hmuhnawm hei a par chei chuai mai hi par chei chuai mai a, tin hei a zar pharh nasa a, a zar te pawh hi Khap khat a ka tih hlam khat ang vela pharh zau te pawh a awm a ni. Sawlai sawn Pu Thara a awm a, kan zawt ang a, engtikah inkui nge tih te kan zawt dawn a ni. Aw Pu Thar, umm Bawkbawn hi engtika engtike nge inkui nge? May ni 15 vel a kan kui. May ni 15 inkui a, eh a nih leh engzah nge i kui a chi hi, no engzah nge? No thum. No thum i kui a chi. Chuan ni le i engzah ngei phun chhuah theih hetah hi a vaiin. Sang li leh zanga vel. Sang li leh zanga vel a phun a ni. Pui hei an en ula pui khawp mai hmuh nawm a ni hei. A thenah phei chuan saw tui te an lo pe a damdawi tui te a thenin an lo mawlh mawlh bawk a. Sang li zanga vel ni le umm engtik hunin ngei kui. May ni 15 velah ka kui. May ni 15 vel i kui ta a. Chu engtikah nge i phun chhuah zawk a ti teh? July ni 10 atangin ka phun in ka hria. July ni 10, engtik atangin ni leh i lawh? October thla vel atangin. October thla i lo a. A nih ka ring a chhan chu i i bawkbawn hi a zar hi phar riau tawh mai a. A rual chiah lo nain a tha tawh hrim hrim a ni. Chuan ni leh Tunah hian engzah vel ngei lawh theih kar khatah hian? A in ang lo. Quintal riat, quintal kua tih te, sarih tih te, sawm tih te. Quintal sarih, quintal sawm te pawh i lo thleng tawh tihna a ni maw? Aw, lo thleng ve. A va pui ve. Hei, tuni leh engzai nge tuna in hralh theih? A in ang lo a man pawh a kar khat hian a in ang lo deuh vek 20 atangin 15 tih te. Aw, ni leh vawiinah hian in lo em? Niminah kan lo tawh. Niminah in lo a, quintal engzang in lo? Quintal kua leh a chan ve. Chu engzang nge in pek? Chu pawh min rawn bil lo a, chutiang ka sawi thei mi a lo. E, sawi thei rih lo a ni maw? Aw. A, a tam. Engzat in nge min rawn bil dawn ka hre lo maw? Cheng 20 an hralh chuan quintal kua nih chuan 10,000 riat an lei dawn a. Chu an tam zia chu ni khat an lei hi chu chawp bawkbawn ringawt vawiinah zik hlum an sat leh a. Bawkbawn kui dan hi mi hian an hre duh a ni. Eng khatiang a zau engtin nge an chin le engtin nge an kui le an ti thin a, i kui dan han sawi teh le. A thingtlang lo kan vat a, chutah chuan kan kui tawp a ni mai. Aw, i in theh in theh nge nia uluk deuh in in theh nge khatah khan in dah a dah in nge in dah a theh in nge in theh. A theh in kan theh uluk deuh in ni le maw. Kan Ti fai vek an rit fai vek a maw? Aw aw in rit phut em? Aw phut e. In rit phut a in theh a, tui in pe nghal nge chutiang ah chuan? Pe nghal lo, fur eng lo fur lai hi chuan maw? Aw tui. Ruah a rawn sur nghal deuh mai a. Aw aw a nih chu. Umm chuan ni leh in in theh atanga ni engzah vel ang nge bawkbawn chi hi kui a tiah i ti ang. A bawkbawn chi hi chu tiak har deuh kar hnih ah te ruah a sur hma deuh hi chuanin kar khat velah a rawn puam a maw kar hnihna velah a tiak Chuan ni leh engti hun velah nge in phun sawn thin? Thla khat bawr velah kan phun sawn thin. Phun sawn tlangpui thin a. Aw. Chutah chuan a hnah engzah vel nge awm ang? Hnah pahnih pathum nge nia nga hnah tam deuh? Aw a hnah a tam tawh. Panga paruk bawr vel ni ang. E, hna panga paruk vel aw inphun chhuak thin a ni. Chuan ni leh inphun chhuak ta a, hemi inphunna hmun hi zau siah i engtin nge leilung in sawng bawl, in vat a, in thlo fai a, in tih nge nia, i hnima kha in kap thi nge nia tikhan i i tih han sawi teh le, mi hian an hre duh thin. Hnim, hnim hi kan kap hlum a ni mai. Aw in kap hlum a, tah chuan in phun tawp mai. Aw kan tho fai lo in. Aw kan tho fai lo. Bawkbawn hmunah he chuanin a tha zawk. I a that nia a dik chiah a that zawkna chhan chu hnim tawih kha la thlai hian a ei nghal a ni tih kha kan sawi tel duh. Pawimawh khawp mai chu chu a ni leh maw umm hetiang a zau hi enkawl a ih Tui pe tawh em tih kha ni. Pe e. Aw, vawi zang i pek tawh ang. Vawi li bawr vel niang a. E, i ti hian an lo va thla thla eng emaw zan lo tawh a ni, thla thum vel min lawh tawh. Thla October, November, December, January, thla li. Thla li lo tawh a tui vawi zang vawi pek tawh. Tun thla nen thla nga vel, vawi li vel ka pe tawh in ka hria. E. Chu an an thla nga vel thla an lo tawh a, tui vawi li vel chiah an la pe tih kha kan sawi tel duh. An van neih zia chu chhan chu Serchhip Zawlpui hi ih tui ih enge dai a tha a tin leilung hi a hnawng a, hemi van neihna hi malsawmna an dawng a, chumi van neihna chu vawiinah hian Pu Thara te pawh hian an dawng ve a, an tawngtai tam em em vang pawh ni chuang lo. I an i an zaikhawm taimak vang pawh ni chuang lo. An taimak em avang hianin i thlai hi an an nei tha a, tin Pathian malsawmna an dawng a ni. Aw chuan ni leh umm bawkbawn hi chin fo chi a i ngai nge nge midang te hnen han kawh hmuh teh. Aaa chin fo atan chuan a tha ka ti, kar tin a lawh thei a maw? Chu tak chu ni kum i thleng zah thleng nge i lawh thei rin I phun chhuah atang khan an chhut a, i phun chhuah atang khan an chhut lah. November, October, November, December, January, February, March, April, May, June. June thla thleng vel kan lo a, thla kua vel nih hi. Thla kua vel lo dawn. A van tha em ve aw. October thla. To mahse, to lo mahse, thla kuai lo ah kha chuan a hlawk hrim hrim. Kar tina entirna Sangli Sangai kha i lo lei kha tha a ni. A hlu lutuk chu chu. Chu tak chu nia kan sawi duh chu. I Lawh tur kan nei reng a hi kut hnathawk tute tan hian a hlu lutuk tih kha kan sawi duh a ni. Chuan ni leh umm tunah hian ti hian a eng lova ih engtik thla thleng nge i lawh ih i lawh thei a rin tur a tui lian in ti chhe lo ta se kum hi a lawh thei ngem? A June thla thleng chu a lawh thei a, July thla chuanin eng nge a dang kan phun duh leh avang khanin a thar kha tha zawk ta aw kan paih ringawt a chuan kan phun nghal mai kan kap a kan phun nghal mai emaw aw aw a nih chu chuan ti ni leh maw a chi i lak dan han sawi teh muang cha hmanhmawh miah lo a chi engtin nge i lak engtik hunah nge i lak thin tih te mi hian an hre ve duh tlat. February March thla vel tang hian Hei a bawkbawn chi hi a kung tawp hian ka dah a, tikhanin kung sawm vel ka dah a tikhanin a chi turah tikhan ka dah tawp mai a, a rawn a eng tawh tih vel atang khanin. A chang tawh kan ti mai ang chu a mu kha tiang velah hian kan kan la chhuak a maw chuanin tin ah hian ka chiah tawp mai ka chiah tih ila aw ka ka up ni mai ang. A a a a bawkbawn kha i up a chuan a chi a lo a lo aw a tawih vek a. A a chi kha ti chhe lo a mi? Ti chhe lo. A tawih vek a ti khanin tui nen kan sil leh a maw? E tui nen in sil a. Aw kar khat velah hi chuanin a tawih vek a ti khanin. E chu mi chu i sil fai leh ta. Aw kan sil fai leh a. Tin khatah chuan ni leh no engzah vel nge a chi chu awm thei ang? I a in ang lo no sawm tih te awm a, no riat tih te maw? Aw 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 chu chu ni leh a chi a chi hian la vak ta ula hralh in a a chi angem? A keimah hi chuan a hlawk ka ti vak chuang lem lo. A chi tak hi chu mahni kan neih hrim hrim kha tha. Aw mi ta va dil tih vel kha ka tum lo hrim hrim a, thlai chi vel te pawh. A ni leh maw i kum engza nge a chi hi i khawl tawh ang, i dawng mah a i siam chhuah tawh ang. Kum riat bawr vel ning a. E a van ropui ve aw. Kum riat vel thian a mahin a chi chhuah chho zel. Hei hi kan zir angai i thla huan siam chuan kan zir ngai a chu mahni chi chhuah zel a hi a tha a ni. Tin, Pu Thara tih ang deuh khan a chi tur bik a kung hi a zuah a, a hrisel tha a zuah a, chu chumi atang chiah chuan a chi a la thin a ni. Hemi a ral lian lawh hmaih mai mai atangin a la ve lo tih te kha kan sawi duh a. Tin, a chi tur a i dah peih phei kha chu kunga kha i zuah dawn atangin lei tha te pawh han pel a, a rah te pawh lian tha anga tin a chi chhuah te pawh kha a chi te pawh len that chuan a tiak te i lo tha thin a ni tih kha kan sawi deuh. Pu Thara. A chi lak dan a min hrilh a, lawmawm ka ti tak zet zet a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Ni leh bawkbawna hi engtin nge i siam thin, i hmeh thin dan han sawi teh le. Ka hmeh thin dan ka sawi hmasa ang aw. A chang chuanin ka kang a, artui nen te ka kang a, chang chuan kan bai a, chang chuan rawt a, I nghathu te nen rawt hian ka duh a, nghathu te nena rawt hi tui ka ti ta bet deuh berin ka hria, nang engtin nge i siam ve le? A, baiah te kan hmang a, a bawkbawn hi chu mahni neih hi chuanin kan lo hne ve deuh a, chuti vakin kan ka ngaisang vak lem lo a, kan bai tawp a, kan ei chak kan kan chak hi chuanin kan kang leh a, chuan a bai te chuan kan rawh a. Tikhan hmarcha nen kan rawt vel. Aw, a nih Ti bak lo hi chuan sawi vak tur pawh hre lo. Aw, i bawkbawna hi hei Serchhip Zawlpuiah hian an thar hnem si a, kum khatah thla riat thla kua an lo a, an lo reng mai si a. A ei tui kan zir te pawh hi a ngai a ni tih kha kan sawi duh a ni. Ni leh samtawk i ching ve tawh em i tlaiah hian? Kum in hi chu ka ka ching ngai lo samtawk tak hi chu. Samtawk i ching ve ta che? A, Mi hianin a tha vak lo, a rah ten tih avang hianin ka ching lo ringawt. Aw rah te mahse bawkbawn nena awm kawp kha chuan ih ei a tui bik ta a ni. Mizo ah chuan kan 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 ei dan kha a ni tlat sia tih kha kan sawi tel duh. Khawthlang lama a ching ho te mi zawh phawt lo chuan han risk hi kan che chhe palh ang tih hi ka hlau ve deuh a. Aw, a dik ve tho mai. Zir chian hmasak phawt a ngai. Aw, ni leh i in tih in huanah hianin kum tluanin in thawk ta a, i nangmah in nge i thawh deuh tlangpui a, in nu nen nge nia lawm te nen in thawh deuh tlangpui? A, kan lawm te nen a ni deuh, kan nu hi chu nau te kan nei a, min pui tak tak hman lo, a khat tawkin an tam lak tih te. Aw. Ni leh hemi i i thuan hriam atang hian enge hlawkna i neih? A hlawkna hi chu a awm ve nual, in te pawh kan sa ve a, chuanin a hlawkna hi chu a awm ve nual. Enge thil lei leh tum te i nei em huan thlai atang hian? Nei tum e. Enge i tum? A hemi nul hmun hi lei leh chu ka tum a, a rem Chang hun kan neih chuan. Motor te enge motor te i nei tawh em? A scooty tih te chu ka lei ve tho a. Motor lei tum em kum inah hian? A ka rilru kha chuan ka tum deuh reuh a, mahse enge maw kan an dawn ka hre lo. Tum chu ka tum hei motor te thlai phurhna tur vel hna kum vela mahni a phurh theih tur vel khan tum chu kan tum a, enge a tum hi chu a. A tha chu chu. Pu Thara hian a huan thlai atang hian in a in a sa tawh a scooty te a lei a tin hei ram te pawh hi a lei a kuminah hianin ihh eng nge kha motor lei a tum A tumin a tum a, a lei theih ngei pawh ka ka ring a. Lei thei tur pawhin vawiinah hian duhsakna i kan hlan ang che aw. Aw le. Aw ka lawm e. A lawm awm e. Thar ni le hei i siam zau si a tin thum hmun chuang i siam a. I huan siam ah hian harsatna i nei em? Harsatna hi chu awm chu awm ve nual mai a. Hei pipe tih te eng emaw dihlo kahna bur tih te eng emaw hi hi kan nei tha mumal lo hei hi chu kan mamawh a pangang hlo tih a hun takah hian pangang hlo hi hei rannung hi a lo awm a chu chu kah nanah hian pangang hlo te kan mamawh a keini hi chu Pathian hian min khawngaih aniang a kan ei tawk hi chu min pe ve zel mai. Pu Thara te chhungkua hian Pathian hian mal an sawmin a hria a, an ei khawp hi a pe. Vawiin hian ka lawmpui lutuk che. Hnathawka hrisel taka hnathawka tam tak lo thar turin duhsakna kan hlan ang che aw. Tunah hianin Pu Thara te Vaimim hmunah kan lut leh a ni. Vaimim hi a la tha lutuk lo a, tin a hnah hi an ngah lutuk a, a tha an enkawl tha lo thei thei lo zawk ni ten ka hria hei chu kawm a lian tha a ni hei vaimim a nia tin vaimim karah hian an tam par hi a awm a umm hei eng nge a chhan tih te pawh ka zawt dawn a ih vaimim hi eng vaimim nge tih te engtik hun a tuh tih te nge kan zawt ang khilaiah khian pu thar a lo awm a aw pu thar vaimim hi engtik a in Tu nge? Hi chu October thla vel ah. October thla a nia. Ni kum khan ni leh vaimi kum vawi engzah angin tuh? A, ka tuh kha chu vawi thum ang vel chu ka tuh a, mahse ka tuh to chiah ti khan tui lian khanin chim leh vek bawk sia a hnuah ka tuh leh a. Aw tuh leh a. Vawi vawi thum ang vel chu ka tuh. Ni leh eng vaimim ngei tuh thin? Tunlai chu sweet corn hi kan tuh deuh tlangpui. Engati sweet corn hi tuh? A. Korean te a awm a, Mimban te a awm a sia. A chi ka lo lei laklawh tawh a. A hnu khan Korean kha a tha zawk, a hralh. A hralh a kal zawk. Mi an duh zawk an tia. Aw. Chu chu ka lo lei laklawh tawh se ka tuh ringawt mai. Aw. A nih chu ni leh maw? Vaimi mah hian enge tui tih ber a zawt duh che chu che. E. Hi chu min bantuk hi chu awm in ka hre lo. Chuti maw kei chu. Heng ho hi chu. In thara hi chuan Korean hi tui ka ti deuh ber asin. A heng ho hi chu sumdawn nanah hian a tha ka ti a. Aw. A kawm te lo lian duh deuh bik a maw. Aw kawm lian tha te kha a ngai ve a. Aw. Ni le kawm a kawm a inpek hianin i kawm khat hi engzah in nge inpek thin? A furah hi chuanin cheng sawmte 20 tih bawr vel bak hian kan pe thei lo. Thala chuan a tlawh a, tun ang hunah chuan a to. Tun ang hunah chuan a to 80 tih te. 80 te. Aw, 15 tih bawr vel. 40 tih bawr vel. A ret hi a inang lo a maw? Ven a. A season a zir khanin a ret kha a inang lo. Aw, a nih chu. Ni leh maw hei vaimim kar hi ti hian ih an tam hi a par chuai mai eng atinge hei eng atana in tih nge nia in teng a in thlawh fai loh tih kan sawi than sawi teh. A nakinah ti hianin a rawn lian hunah chuan kan sat leh ang a, chuanin a englo kan her ve mai ang chu ka ti. E hei hi tel an nge nia an tam pak tha pangai. An tam pangai. An tam pangai anih chuan i a chi tan tha dawn ani tih kan sawi duh a ni. Nikumah eng no engzah ang in thar an tam chi. Nikum saw kan. Ke engzah nge? Ke 30 bawr vel ning a. Kuminah hian engzah nge nei rin? An tam chi maw? Kumin chu dah hi ka tum vak tawh lo a hei. Mahse hei a awm tawh sia. Keimahni ei mai mai a ka ti deuh a, tel lei ai chuanin ka ti deuh. A her loin a ti khan sal a hlawk zawk lo maw? A ka hre lo le. I lei tho i thar mai lo maw ka ti a. Lei tho a ngai zel a tel kha. Ni e tiraw aw. A tel e hei a chi duh tan pawh Pu Thara hian ka rin danin ke quintal khat ai tam a thar ka ring a chi hi tunah hian tiraw. Aw. A thar anga chi mamawh chuan Pu Thara hnenah hian sawi tur a ni. A lei thei anga A lei bak zawng hi chu a her anga tel lei ngai loin a hmang tangkai dawn tih kha kan sawi duh vei. Tunah hianin an tam chi hi a hleh theih dawn tan a, hleh e hleh a hun tawh a nih hi. Hna in van ngah tak em ve aw. A an tam lak a ngai reng a, bawkbawn lo ngai reng a, zik thlum sa ngai tawh bawk sia. Te an tam chi chu a tam dawn hle mai. Vawiinah hian an tam chi duh chuan Pu Thara hi biak lawk tur a ni. Ama thar ngei a nia chu a tha dawn a, a suak awm lo tiraw vawiinah hian an tam Awm lo. Tha tha lo awm lo. Hei hi feren nge i kau phek? Kau phek. Aw kau phek hlang a duh tan. Serchhip Zawlpui mi tam tak pawh hian an tam chi an duh dawn. A duh chuan Pu Thara hnenah hian a order theih dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Mahse an nu phal leh phal lo hi ngai a, ih an nu hi ih a a zawh a rawn zel in ka ring a, i rawn angem in nu a hralh dawn a? E, nupui te rawn lo hi chuanin a te nan a thak ve phian leh nghal a, chuvang rawn phawt a ngai ang. A ka tia chu chu pawimawh lutuk, a lian lian mahse te lian lo mahse nupui te thu awm hian chhungkua hian ngeih Chuvangin rawn zel tur hetiang ah chuan tih kha a ih pu pu thar hi lo fing ber a ni Zawlpuiah chuan nupui te rawn na chang a hria a lawmawm khawp mai tih kha kan sawi tel duh a ni. Te a lawmawm e thlai an tam hunah kan lut leh a ni. Tunah chuan helai hi chu nu thu daih neih na a nia nu hian an la tlangpui a eh an nu Pite hi a lo awm a ka zawh dawn Pite umm an tam hemi ah hi engtik atangin nge in lak tan? Chiang chiah lo e. Christmas hma kha in la tawh em? Ai hei hi chu an pheh hnahnawh leh ania maw? Aw kum eiah khan ni leh maw i. Aw November thla vel nih hi. Aw a chi no engzang in thei ang i a zau tham ang reng a in in nun hmun a hi. A vaiin nangmah thei nge in pa theh? Ai kan pa te theh hi nia ka kal ve vak lo. Aw in no engzang nge niang? No no nga no ruk vel chuan ni lo maw ai aw no nga no ruk a ai tam ka ring i hre chiang lo aniang i kal ve vak lo chuan no sawm te chu ani ka ring a chhan chu saw saw laia a chi in dah na tura in dah hmun hi a zau em mai a Ni leh maw i hriatpui em ka hre lo va, in lak tam ber thu min engzah nge in lak an tam hi? Tel tel zahnih ang vel chu hmanni kha kan la ve maw chutiangin a a indawt zut a hlawm vak hian kan la vak lo. Tin a hlangin in ti lo bawk a thlai bawkbawn karah te in ti a vawikhat a lak tam vak theih lo a ni tih kha kan sawi tel duh. Ni leh maw hetia huana i feh zeuh zeuh thin a Fe hi nuam i tiam, hnathawh hi nuam i tiam. Ve e. In pan a phal lo nge ni kal i kal tam lo na chhan in chhang chhiat vang a. Aw naute kan nei a maw? Aw. Vawk kan nei bawk sia, u te ho sikul an kal bawk sia, nau awm chuan awm lo va. E chuvang chuan i kal tam lo. Aw in pa hian a duat riau che nge aw i kal tam lo ka ti mai mai a mahse i nia chhungkua kha in lama tang tur te huan lama tang tur te a ngai tlat chu chu pawimawh lutuk a ni. Nau awm tu neih loh chuan. Aw ni leh maw hnathawh hi hriselna i hrisel phah thin nge i hrisel loh phah zawk a i ngaih? Aw hrisel phah e. I chawi te tui phah thin em i mut tui phah em? Mut Tui teh reng mai. Aw, chu chu pawimawh lutuk. Ehh hna kan thawh a, chaw kan ei tui a, kan kan mut a tui hian kan hrisel tihna a ni. Vawiin hian ka lawmpui lutuk che u. Eh vawiinah hian tam deuh la turin duhsakna kan tar ang che u aw. Awle. In park mai a, hei a chi tura zuah a nih ka ring. Thil pakhat, thil tam vak ka zawh dawn lo Pu Thara hi. An nu awm hnaia sawi that duh pawh ka ring chuang lo va. Ehh. Hnathawh hi nuam i ti em tih hi ka zawt duh pawh i. E nuam ti e, nuam lutuk kan hrisel hi chuan. Aw, i ni i hna thawh i nuam i ti a, e i hrisel phah dan emaw i hrisel loh phah dan emaw min han hrilh teh le, mi ten an hre duh. Kei hi chu Pathian khawngaihna kan dawng a, ka hrisel phah in ka hria, Pathian malsawmna te kan dawng a maw? Aw awle, lo awm lutuk ni e. Hnathawh hi tam tak chuan an hreh a, a mi thatchhia te mi taima te an awm a, mi taima tan chuan hnathawh tluka nuam hi awm lo tih kha vawiinah hian kan sawi duh hei Pu Thar Pu Thara i kawmna hun tha tak mai kan nei a, vawiinah lawmawm tak zet zel a ni, ka lawm lutuk e aw. Awle ka lawm e.